chỉ bởi ule nimin lam khan hay thu thara oma aizol lir thei chung changa an chir chuak taira Special Enforcement Drive Coordination Committee on Traffic Management ro man na in Enforcement Staff Transport Department Government of Mizoram le Aizol Traffic Police te chuan ninga thlasom sang ni somni pathum atangin ni somni pani thlathum sang ni somni pali tharuk chung hian Aizol khopui hun sang sanga Special Enforcement Drive kalpui ani dona lir thei document sang Pollution Under Control Certificate Road Tax Insurance Certificate Flying Permit Passenger and Good Tax Driving License le dang te har san na kan to lo nan fel fai taka nei turin pipuite kan in hriat tire dan zom la lo him ze lang che media cell Aizol Traffic Police tin thu chu an ron siama ti chuan he thu chuan ron siam rol hianin ka mu rol hian status a ka mang nga la ei hriat a tru la ni hinak tuk lama tang chuan anin line le thup tawng ka tia zol nei ni mi lo hian Mizoram chu thil tam taki hril lok theya chuwang chuan hanian taile hei tuna hian New Capital Complex Pollution Test na khania heti thleng hi voin jamalam khan anin line der mai ni anin line thui via wang katia thleng ding hal chat mai ngain la zol nei ngal ngot don mani o te ka tirum ruma chuanin thlama sal ok khan hemi muna tho hian he New Capital Complex muna hian video po ka siam nge a en te po inom mai theya chu video toite han en tai la chumi hun laya thilom dan chiang le motor khuten alien hi bus te na mi nge motor lian shim diesel mo two wheeler somruk 380 diesel za LMG za so ato ke o scan na te pom thlap hei GPay pon thei ve kan hi chân kang khóc vậy chuanin hei hi description a hian a link ka da dona du chuanin lo ven le tanga enge thil kalphung le an test dan kalphung shim man te po kha cheng somruk ania to lo dewin ate se thakhat kalta vel khanin cheng somruk lek choi khanin at in tlar mi alo khana ti the tin tu hnai te apo mien la tam lem lo ka kat tlan pel hian ken thina mi pali panga vel bak hi anam lo tlang pui thina ma se han ol wang anga chu an nei lem chuang lowa ti du hi chu nom ve rek thina ti chuanin khami notification khan ron chua ta ni zan lama tam takin chuan laman manga athi rol thup thin boka an han ti takna hi chu ke chu chuan lam tinga ka ngai lawa ti khanin ni zana an ron chua atang nimin tlaya kha order ron chua tang khana athi rol thup ngal hi chu ka ring lo khati zatin anin tlara kan han ti ngal hi chu in thla da na pakhata hian ka ngaya ngai poimo lo na pakhata hian ka ngaya tin tam takin ates na hun te tam tok lowa he ati na mun tur te tam tok lowa kan tia kum tam takan experience to ni a kan she fur toin karinga an pe tianga an check do ne an ti ni lo chuan ngai sak mang hi kanom lo ni ngai sak hi jotle ma zong ba khi anom ngai lo ani ati evati chang le fel fai taka en kol hi cheng somruk le ni si hi tam takin BS6 te ni to a hi chu tiang chuanin ti ve khera ngai mi ti in nial kal na tur phe thi kan zong thina kor ta king tak chuang box si lawin an nial kal phe thi kan tum thin boka ma se hei chu dana chek takin in je ka chu kan khinga kan nial thanga mani lo chuan he thila hi chu akal reng don ani reng don kan phuna party lai dem na ang zong te mo sarkar ang dem zong nang chi te emo tiang zong ringo thian kan boi pui thin he ke chu a fu lo ka tia ani dan phung tur ania lir thei kan le khan ati dan phung tur a inziak sa nia document kan nei fel fai tur ani ti zong nen a inziak ve ka shem theina dan kan cheveka tin pollution phei chu cheng sing khat lai ania a choya sang khop a noise pollution nen hian chuwang chon kan hret langa cheng somruk le ka tu huila ra bik phei chuan thil to lo tak mai ne kum khat dam mani le ngala chumi ti fel mai thei he tianga ngai tha lutu ka kanom hi chu ke ka ngai dana chuan
ti lui ve deuh hi kan ngai nin ka hria a han vui hlom viau thin mai la ngai dan zau zawk le thlir dan zau zawk ka thlir chuan hi ani dan phung tur om tak po ani a kan kalpui dan hi tin tam takin hetianga at test na te hi kon bel sila mun sang sang a hian ti bel sila ti hian ron na te an han thlen fo training ka ria Facebook a tele social media mun sang sang a te kan han mu hian an thlen bok training ka ria ma se ka soi tong khan tu nak video a thama sala ma ka wa test na kan kala kan tiang khan test tur mang anom mu mal thin lo ni ma pe chon test tur hi kan nei mangai lawa an ti zok thina tut nai chon tlemin kan zia chho to tlem te in an han ti an han te sa khami mun thum le ka po kha tiang zat lekin an ti chuan mun ruk vela pe chon ti ta se ti tur an om lo zia tur mai chu aslona poisa se na kha ani vel mai dona chuwang chu anin hemi bi ka hi chon ke chu mi pui te hi kan thiam lo ani ka ti vet la tani ate suna kan thil ti tur document kan nei ngai ka chu ti mai la lir thei kan nei ve du ni chuan chu kan ti tur kan na kan duty ve ni duty te enforcement an nemo traffic police an nemo an duty an lo ti ve mai don an ni pon chuwang chuanin hei hi chu usoi tong khan mi pui te hian kan thiam lo ve kan mo phur na kan len lo kan duty kan ti tur ngoi kan len lo ve a chuwangin hetianga an check do ne an test do ne an ti do na lo phi chung hi chu kan Christian na nen po a in moi zan lo ari nom na kan soi phone nen po hian a in mil zan lo hian ka re ve tlata ei tun nai te a thulo mom deuh pakhat chu aizol hi India rama boruak thiang lim na ber khopuya ni ka ring hai khopuya boruak thiang lim na ber ania boruak bollo a om mang lo anga chu tania a lo mom khop maya chuti ruale ro chuan tam takin boruak thiang lim ber kan nia hetiang pollution test te le hetiang ang chi hi ngai poimo vewa ka ngai lo ti polan omani ma se thil hi tuna kan that mai awanga in ngai tha emo in lam chi emo chi kan nilowa tuna kan tha ni chon a ai tha kan be seizel tur ania chu tiang ani lai karat nung tor zonga thienganga thulo vor darang chi hi chu ke a fulo ka ti thlot maya kan tha ni chon a ai tha kan tum zel tu ni boruak thiang lim kan nei ni chon a volo mo ve na ko ma phei chon ai thiang lim nei tur hian mai la teng wo an ti la ya tiril ru kan put tur ani om tak la ya tam takin kan boruak a thiang lim em ke ni chon kan ba mo ve hle nem tiril ru negative zok kan la putlat mai te hi Amazon lo zia ve ria wa chu wangin in siam thar ve deuh chu kan ngai ni Mizoram mi pui ta ruai tu tha kan dua ruai tu tha tak kan dua mi dik tak kan dua mi pui te po hi kan dik ve ngai di hian ka ria a thlang tu tur thlang chuak tu tur mani ai o thlang chuak tu tur tha kan du ni chon a thlang tu tur te hi kan dik ve phot ta ngai ka ria kan han phun hlom thin tak na kan ruai tu nei atele thil dak da te po kan mil tokin min en kol ni mai hian ria chang te po hi kan ne chu in ngai dan ani vem ka shelawa em po ni se hei hemi chung chang tun special drive an nei tur chung changa chiang zokin engkim kan threvek to lir thei kum khat tling to te kum khat a tlin to chuan pollution test sangai ania chu kan riat thewarin oma ka shelo te tang kan an soinon le ni ngal sela kum khat a tlin to chuan kan te sangaya pollution certificate kan nei ve ngaya kum khat arin theya two wheeler bik chu cheng som rukin ati theya four wheeler te po a to lem lowa chuanin ati hun hetiang anga an check do ne an ti chawa nei kan tumani chuan kanin en fia ve le chu angai ve deuh mai thei ni tu thala kan muang chi hi len kan ngai poimo India rama kan larna chan pakhat ania len thlapin tuman an pel ngai lo wati hi kanin chuana thin ania tutnaya video sang te amatin social media sang ate post soi om thina chu soi kai ve ngei thain ka ria hi ena tinge kan ngai poimo Mizoram a hian abik takin aizol ko chunga hian kan ti chuan adik tak soi taila kan kongpuina zir ve lo ni dobol ang chi ten in no ve tup pila ale lam side zong kan no phuya ke ni lam side kan zam pha le lam side an zam pha boka chuan kan zam ton ve tina ni chu chuanin traffic jam na sa zo ka siam thina wangin kan thu nei tu te pon khau takin an keng ko
tin mi pui te pon chu kan hriat chian em awangin kanin no lo tamai ani kan discipline that chan hi lo thei lo thil awang ani ve pakhata in chuang tur kan ni lai hian in chuan lo thei na po kan nei ve tho ti na ni chu ti zo tu na ya tiang hian he tiang ang break ching a tu lo in no thot chiang te hian tam chho ta riau maya chu thil thalo tak ni in a hriata mon sang a lelam motor ron chuk thlatur ka block don ani ti hrang chunga midang han double overtake sha mai ta two wheeler ching thar an tam khopin a hriata hi kan sim tlan wa ta thain ka hria chan chu kan soi photo ringa mi po hi an man mo ve ka an thlen na tu an thlen tum moni rang taka thlen du ve kan ni kan man mo bi ka wanga mi midang ti boi khopa kan ti chon dan kan bo chiat mai ba ka mi zo ina kan nun phung kan in chuan ve na bo che tu le thai che tu mi zo ni ina ai zo khopui chin chena pakhat ti bo tu kan ni do ti na ni a chuwangin he tiang mi te hi kan mu ni chuan hau mai ngamila ke pon ka hau maya mane po an soitel rim bange vai pa pakhat hi na ron double overtake ka vo u ma ka vo double overtake ka amma ka va din chila ka va shila tin lem chuan men tv klowa ngoi regin le na lut ve maya tiang khanin ti te kanomani pon en thup ringot lo hian hau ve ngamila kan ngai mo tak ani chuan ti te kan soitel ve le du ani chu heng por ise ti zong khani phot mai ro se